Michael le hmanpui Brooke lo langin anin neina are ve do to a nupa ani taka chuan in hrechiang chho ve zelin an nupa in karpo a thalu tuk to big lova nu ber chuan nu panun lama harsana engemaw nein pa ber chuan hmanpui chu stratu do reng adu sia nu panuna wang chuan anin kara ret omtranin Michael hian hmanpui a kham lo ani ber mai Brooke hian naw mi pa pakhat khaw phar thoveng an tiang chi kha nei ve in an ina chuan a rawn leng fowa Michael chuan Brooke naw thoveng zet chu mi lo ve le thinin Brooke po chuan a hrethiama Michael ero chuan tilang du vak lovin pute mi lo anga lan chu adu big lo ani Brooke una pa druwa chu ron lang thutin in leng turin an lo be sei big lova Michael chuan thataka lo bia in druwa chuan nula pakhat guini chu aron hruaya guini chuan aluna thu soin dru chuan an malisa Michael chuan druwa bial nu chu chik do taka enin mihring pa ngai ani lo ti chu a hre chuaka Druwa chuan Michael in nu hril mi su o tia ngenin druwa hian meiche pa ngai ai chuan meiche siam chop robot chu kopuya tana du zok ani Michael le druwa chu barakalin antiti duhna druwa chuan tun laia meiche rin an wang to ema chu wang chuan robot kop mai hi ril runat na tur atlem zokania ril runat na atlem baka meiche ta ang chi an nei ve a man rimpon aluka azaw ve theilo ti in a robot leina te number chu an pe a Michael po chuan milem siam chop kop ve chu chak ve hle in nupui pomlai nei ani sia angai tu na thalo chu paibo ngalin in lama chuan a hota ani Michael chuan in thlengin zana reido to awang chuan an muhngala hmanpui hnena chuan style tharin in stratut veila ti in an soma hmanpui chuan kanin neina arei to boka chutiang angai to chuangem ni ti in an changa nu panun an hmanlai chuan nu ber chuan Michael i dai rei em mai kan mu hil lokange tikhan lo chun zom molmol ro ti in amu thil sana Michael chuan top san makin hmanpui laka chuan alung oi theilova hmanpui chuan ati sa chak na chu phur zo lovin ngai tuana dang anei tira druan ale meiche robot ang chu leive mai achak phata ani Michael chu leng chuakin butterfly chaser hmanpui lam chu an pana druan a kop thin meiche robot chu kop ve chakin an hmanpui chu a thlenga pakhat fel tak hian thataka lo bia in an company thil kalpui dan chu alo hril zunga du thlan tur tam tak an nei thu hrilin Michael chuan a du zong chu an en kuala hmanpui aya tlema mong lian le nau te chobom nei hleiting do chu an thlanga chutia hmanpui phatsana tumlai chuan Brooke chuan ron texin Michael chu a in ngai tu har vata milem laka hmanpui te phatsan chu du le chi lovin anin lampan chuan a hole ta ani Michael chuan hmanpui chu i thei to lovin an nupa in kar chu a hla tual ti a hrethiama hmanpui la chu a zur ve do to awang chuan high school form po haktir ma se ti ngai na thot a om to lova Michael chuan mi pa kania ka cho e ala tui ve tholom tia in ngai tu in butterfly chaser hmanpui lama chuan akal le a meiche du thu samang chi chu thlangin robot meichia mel thra le it Sophia it chu a thlang chuaka Sophia it chu mihring ni se alak ngotang ti turang khop khan a chelo ve a Michael nen chuan chuak dunin anin kom ngai ngal viau maya Sophia it chu khol changkang tak manga duan ni in mi patilom tur hrim siam chu ania Michael po chuan kom nuam ti ve hle in Sophia hi robot zei tak angkha ani ve a Michael po chuan a hmel that ema wang chuan engkim ti pui chakin Sophia nen chuan room lama anin zui luta Michael chuan stratutin hmanpui chu robot laka achak lo santa ani Michael chu an ina ho in a hlim thar viau maya
Sophia itsu adu thu sa mangchi ani awang chuan lawm ve hle in anu pui po chuan a hlim hmel chu alo hai bik lova Michael chuan Sophia itsu mutam tol tolin engkim anti dun thina anu pui ai thlang to zokin Sophia la chuan ati sa chakna alo phushu thiam ema Michael chuan anu pui chu bumni tinin in thren ero anna tumbik lova Sophia la ka chuan hun mang tam zokin Brooke chuan a pasal mamo engma hrelovin ngai thatakin a om mol ve topa a pasal chu Sophia la ka achan mayangem kan en ho zel donani Drew chuan a thianu chu ches khel puin Drew hi an khopati ang dawa chesin la thiam ania abial nu nen chuan khel dunin Drew chuan a hne lova makti ve hle in engtin nge min hne theia ti in abial nu chu an zota abial nu chuan engem po khel theina keimania hian a om veka chak thei dan kong kan nei vekalom tia changin Drew chuan mak ati viau maya abial nu chu mihring ang chi ani bermai Michael chuan Sophia isiam chuak tu pa chu va mu in a hriat turang thil poimo ang zong chu an zota Sophia ite pu chuan engkim lo hrilin an robot siam chu mihring ang chi an ni thu hrilin naw an pai theilo na chu an danglam na om chuna ni thu an hrila an thi thei velo awang chuan meiche pa ngai aya an that thu hrilin nupui tar theilo nei chu mi padu thu sama niang chu ti in Michael chu an hrila Michael chuan Sophia chu a hmangai tran thu hrilin Sophia pu chuan robot chu hmangai an that lo thu in a changa Michael chuan mihring te siam chok mei chia chu a hmangai tran ani bermai Brooke chuan abial pahlui David chu mu in David chuan angai zia thin thu hrilin kumeng zat po ral to ma se ka thin lunga hian I cham renga pasal pomlai nei to ma la ron nu thoi to la fai doin kan silanga kangai dam don chelom ti in an thlema Brooke chuan ka pasal ka phasan theilo tia changin David chu a hosan ta ani Michael chuan anu pui laka thuruk nei reng chu tha ti to big lovin robot Sophia nen anin kopdan chu anu pui a hril veka Brooke ril ru chu na ve hle in a pasal laka chuan alung oi lo viau maya rin om taka a om to na te chu ngai tu ki rin Michael laka chuan a thin rim viau maya mihring po ni lo robot laka a rin om lo sana wang chuan a pasal awangin luai thli anul ani bermai Michael chuan Sophia chu kopchun zom zelin mihring ni lo ma se a hmangai tlat to a thil tam tak an ti dun to awang chuan thla chu harti ve hle in anu pui laka chuan a in thiam thei bik lova Sophia chu hmangai hle in anu pui chu thataka ti pui atum ta ani Michael chuan Sophia chu hruain Brooke chu an va hmuwa Michael chuan nangpon David nemin kop renga kan nu pa in kar a ha thlakin hlimna reng a om lova chu wang chuan ka hlimna turlam chu ka panta ani I du le min kop ve theyang tia hrilin Sophia chu then atum to lova Brooke chuan a pasal alo ngai sak tok lo na chu hre chuakin an nu pa in kar a chiat to nuwa a in muchuak ve ta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo sham mang u